tuntum ve tung chu ula pakhat Seita le Setsuko chanchin lungchhiat thlak tak mai chanchin karol soidona indo pui panina thlen hun lai khania Japan rama ko pui pakhat kobi a chom boman thlaka hem bom thlaka hian Seita le Setsuko ti chuan annu chuan chana heti hun lai hian an pa ber chu sipaya tran lai ania aum lo lai tak ani Seita hi upazok ania anau mei chino bongzok hi Setsuko ani chutia no ber lo ta ka chuan anu una nu anu tei bula chuan an cheng ve ta a ma se anu tei chuan ti du da thei em ema chutia shum ta ga anu tei na ti du da thino wang chuan hun rei vok lawa chuan anu tei in atang chuan an una chuan an chuak ta a in pakhat tu ma lu du to lo in se ve ta ga chuan anau nin chuan an cheng ve ta a chutia no pang pa ni runga thum ta chuan choi tur po an nei talawa a mi pa no pang se ta chuan anau tan ti in mi thil e tu te ro sak thina ma se chu chu a thleng tham le a chutia chu mu thano chu anau zo chu a chak lawin a dam lo tana hun re vak lawa chu anau Setsuko chu le trawa wang le dam lo na wang chu na boral ta a hello pang khoi thlak tu mangai sak tu le tram pui tu nei lo Seita chuan a thei ang in thing te chu lo khom ve in anau rong chu puana tu mina haral ta a chuti anau thla le mek lai chu ngoi rengin patinga hello pang Seita hin he ko vela nei chun apa anu le anau te chu a chan vek to a hem nu ni rei vak lawa chuan Seita no pang khoi thlak tak po chu train station a boral ve ta ani he ton tulung chi thlak tak hi cartoon movies ate siam ke in Grave of the Fireflies ti in story dang munam tak tak hatiang lo deu le thil dang interesting tak tak lo upload mu zel thei na na sira like le noi subscribe kamilo pe song ve sham to nia video mi lo en so wangin long thu ko sei tak me we